ตนเสียดประคัดนะเรียกตูอาร์เกตลาวรำหวยปะเลียนโอเลเฮกะทิลสอยตูรหิเกมาเงยินอัตกะกะตนเตอันนิลมาเทรนขัดฮิจุเทียนเตเนนักันตนเตนี่อะกะเจียลายปอเฮียนจุงกะเทียนเตปอจุมินุงโคเวลาเฮียนอันละจามเวะตูน่าเอโรอะเทรนเตนทานมัวลจงอินลุงดูเตกันกิมตะโลเฮงะจันจินเทรนขัดเตฮิจุโคมิงเตมิชิงมิงเตกะเจียเตละวางินกะเชียรโลตะเรงะมาเสตูน่าเฮียนมิงเตหันซูลมามินกะหันติชวกตานีมิดิลสุกุละปอลสรีกะจิรกุมานีจุมขัดจุโซนัลสปอร์ตกันในจุมินกันสปอร์ตนักขัวมิขัวลินกันอมาข้อเทนอมเวงเทนอังเจ้าอินละตาเฮียนจานานุลากันริมชีนะจันขัดกันนุลาริมจุกันอินเด็กฟูเดวนิมอเลี้ยงนดอาร์ควรหุ่นเปลเฟอาชวนทรินใจกระเรลเวตากัดเชียนอินดังเลี้ยงเตจงจุอันโลหอเรทับโตไม่อะทิ้งกลางตีตะกะขัวปออันเรทัวโตไม่อลาเมงอมชุนเตจุตัวลุยวันลำหอยอูรัวเตนนิตัวเฮขัวเฮียนมานกุมากัดเชียนเตปทุมเนนชุงก็ปะขัดินบ้องตะละปะเทียนจอยมอยนะอันในจุมินกันกัลเวะจุมิจุมชวนเบียกอินคอมนาจังaเบงเชงเละทุสอยไงทักที่บวยขบปนาวปังเบงเชงอันรอนอมตาไม่จุกดูชวนละมามังอินเทียนเตนนชวนขับตูรินกันชวกตาข้างนาวปังเบงเชงหูข้าอินรัวกับปนโตอันโลนียสุอินรามาชุนไม่จุกปะตีหูอารมเมลมาวางินกูว่ากับมุมโจกูว่าคอร์เลียนเวตกินมีคำเดาจูสุงนาวปังหูจุเบียอินเฮติลายกูว่าข้าตูน่าอริงกันคอรังเฮเนลวะกูว่าเราสินายตาคอร์อาฟูน่ากันไปชินขานีว่าละเตวอินทอมดิมเดารู้อินคอมตาน่ะเบงเชงลุตุเกตียกงกัตละบัลโตอเป็นลูตินกะเมลากายตุมินนอลกันนอดเองสุเลกะเชียนปะขัดจุรักตะทดไม่เองติเสียงตียกันหอยชวกสุเลนาวปังแกกอร์บูลเจ้าฮาดุลเกียร์ลูกอลเซนลีร์ฮิกะมาอลาวอมสุนีอินเฮวตีอินกะสีเดตกะหันเม็ดเองตาลอมจุติยาเองอมตากะชวนอันสอยเบอร์เฟียดสีเหล่าเฮียนันรักริงจูลซาวะดุลเกียร์ตักลูกอลเซนลีร์ฮีไม่จุอันเหล่านี้อันตำงังไม่สุดยังรัวนิสิขะสะจูอังไม่เฮียนบังเรลาเตชวนจงนิอมตะกินอันทลานสุบไม่อินรัวกสุดองอาเตสการ์ติงบังองอาเตคานอันปุดชัวกะอินหน่วยเล่กมทั้งละมาชวนอันริทันนกะตุกเวรตละบัลตะกะจังชวนชุนจุยกันตุมาชวนมอยรับเลียกินกัตละหอลจุยขายกะบองบิดลวนอารเงยไม่ค่ะอามัลเตเทงโดนินอัชุยนะอลาเปจุยอาวันโปรโลเรมตะกันเนจุดยาริทัดเต็งตุงจุกมทั้งรวมทิมเดวไลอันเซนชวนอันเรดุกไม่ตาชวนน่ะลอมกะเชียนเตเบงอินาเชียดเวหาโลกะเบงอินาเชียดต่างนี่ดูมกันหันรับปะอาชูงะบรวกโลอมรอนโซชวกริเบอร์อังฮิชูรวมโซนอาชวนอารอนริเบอร์อันลูดโบเวกไม่กะติชวกริงอตากะเชียนเตมักตีชวนมินโลโซดจัดเรงอันนัวกันเรียดเลดานชวนขลายมุนขะสีชามเอกโบเวกอโลนิโอเมเฮขจันจินฮิอันสอยนาชวนขัวฮิสินอาหัวลเวกันีอันติยาตินข้าอินรัมโปข้าเองดังวางรามาโลนิโลตีเตจุกันเรชาวตาเซลากันทิลตอนเนโรกันสอยบิกเลมลฟากะเกกอร์เจเตโรอินเองเอมอกงอารินเลมิโลตีรวิโอนิโมมินโซไม่กะเลงหอคัดชุนจมังจุติยากันนุลาริมเกมาเจ้าหัวตูระกะกัลตาชวนเฮขัวกะทิลตอนโตเตเลสีจุงจางแต่จุกังไอตัวชวกทารตารำหวยทารางตีเวลเหล่านัดจางเชงไอเหล่าค่ะ
chung ri la tham tu awm tran ta kha khokar kong toite mel ni aya thui tro kha kalhu phur om katitariu maya ma se mi khual tan chuan thlen in panakal ngei atul loisi thlano eng tlatur dulrui nuaya chuan chungri la tham tu nei ru chung chuan ka phek chuak ta pe na jang lo kherasin khokar kong uilung do anti chu ka thleng thathuaya achak mai thing ai che khon bula tanga uilung do lam ka kalma ba kan en thla chule palian ve pa ngai fit ruk atling ometi tur hian engemaw hi alo khai dir tlu amaya kaphu chiang kherasin ka han en chianga min lo en kulni mai hian ka hria chuta athil khai ka han en chian nak chuan le lubung samsei nuang mai hi asamathi sen dir tlu hian alo khai chuni in ka huai sen na zong som khomin thing khon phena chuan ka kun lu ta thing fa thing e phel chang thatak mai chu ka pot phoya ka veilamin ka chemte man thiam koithle inchis ruk vela sei chu ka hum boka chutia kan dak chuak le chu paliana chuan chau mel deuh hian uilung do chu ngengin alo thu thluang duai maya le lam hoin akun deuh boka ko pang phena kunin ka ve thlata lam thum velin ka hnai ta tia chuan tu ngai ni khoilam mi ngai ni tin ka han pia min chang ta lo chuan a thungoi reng maya min chan lo chuan ka ti mek lai chuan a che hrut hian ka hria min beitum ni anga in ka soitur po soizom ta lo chuan ka thing fa ken chuan akhang den zong in kan vom tamaya le ka vom na thinga chang boka ari khol maya a khok perlet le chu ka kebula chuan na tla troka ka ding ngil zot maya kan en le chuan lungphun chau chulo oma ka hril hai le tling zok hia lani chutia har chianga kamit vai mu sual mai ni angai chung chuan a hmun chu ka chian ta thowa ma se makdeu main thi sen chu alo far thua tho maya a thut puina lungdo ate chuan aluang titi nuai boka launa in makti na chu ka nei lian ta zoka ama la chu mutur om to boxi lo akal son na le sul mutur om ta boxi lo chu ngai thalo le makti tak chuan ka hoi ta mai ani atuk lama kal le om ta lo chu kho enga khang thi sen zo zai te kha mutur om tak mo mi bula soi chuang ngam si lovin mi boemo tual thina emo a omem ti in ka ngai ven ru renga eng thom ma chu hriat tur a om loi si lo trum khat chu kan leileta fawang bu mor eng to sangalin abei palang eti in aveng turin kariak lu te katia ani muip kalo aktel hau lo mai chuni in amutel lo chuan silai koruak chu alo thamuan pui om lo hle ani ti ka hriat chua pha atuka ka chung ten kan ri te fe an ron thon lava azi om ta deu sumizan silai mutel lova karia zan chuan alom sachan theini ta si lo chu khonge zan len den a chak om tho alom ti in fawang thlayang ku nuaya chuan luya kain aklu ta sangha fuan hun chho ani boka ngalim tui pai ho kaman nual maya nuam po ka ti viu mai kan tuilak lia ka han vor phei chu nga ra le leng phar bek sen te po ka khu zau zawa ka nga bom po chu akhat lek ani to chutia nuam ti takalen ka den chho zel lai chuan kan ri chhak te leilet lai zona lui koi ka thlen chuan mut chuak hian miron zem ta zanalo review to em ni tia kan hoi chua chuan thawang lai chho bial trep to chu alo herboy to maya tla kalo nai hle to hi alo nia na bom moi makin kaman to boka du tokin kalen katela tham lam kapan thale ta chutia lui kam thaeng chun tleu lam to ka kal lai chuan kan tuilak na li chhak koi chu ka thleng thla ka han hoi thla chu le li kam le lama chuan paliana varsut veka in thuaman ti chu ka mu ve ta lom awa han lian te reng em
he paliana hi amuto ten an soidan chuan fit som vela sang ni in an soi thin ka oi ngai lem lo na han mu veta ka chuan fit som chu atling nge in karingta an mu hun hi tuna ka mu hun ang hi anitlang puibo kani ome amuto te hian enge ani chia chian ngam lovin bakleng in an tlan chethina he kan leilet tuilang na zon hi zan len deng le ramwak hrim te hian zana an paltlang du ngai lo ni in an soi thin mani ramwaka na thokariak thin kania chumi awang chuan kabula po hian an soi fo thina I mu ve ngai lo vem ni I hlau ve lo vem ni phim khur ro lukol ro tin na ange te hi min ti thina amai ro chu kala mu lo chu thu ran hetiang lam thil hi a o in ka oi ngai lo shima tin ka mu ani po in amalama ka soi to ang khan fia zel du mi hi kania chu tiang te kania wang chuan ka ngai tu na alo lut lo nge ni hemizan po hian kan tuilak li nge ya po chuan sanga kaman nuala amai ro chu engdang ma ka ngai tu na alut lova ka sanga man nuam ti khan chulam reng chu ka ngai tu lova tin hundang zandanga karia poin helam hi ka ngai tu na alut ngai lo shima karamwa ka sa kapela tiang chuan karil ruwa khalam kha alut ngai lo shimani chu tianga mi soi oilo thin ni maila han mu veta ka chuan nu po nu chialo watlan chiat dor mai lo chu ti theya wangin multhi ading ur mai ani kan zawa hian ram riak dang an om lo mai ni lovin zan ria puan da po an om to lo lai ania lui pui phai ni talo chu zan khuwa alum lem lovin fawang bu mui hun chho thokang tam hun lai ania tham ruwa ka sintur om lem lova zan tum toy ngot sila ni su ka huaisan wang ni hau lova kan tham kapan ngei chu angai ta ka kalna tur om chun chu paliana din nalama kan tham pan na chu ni chutia hlauna in min mana kabin chu chuklai chuan paliana chu ahoison tlatin kasia chu vele kunin lung avom na tok tur vel charin lui kam ko hlim thaher to lam hlim thim tak be chan chuan kunin katol thata riu hriawa paliana la chuan nau pangkong kan dang fiama ding le veya kan pharton ang mai hian ka kalna tur chu ban seizet mai phartonin min lo dang hur maya topic du hle mai thanin min bual hu vek to ka nai tela ka mulian tel le ngala lauluat wanga thosa khopa khur chung chuan kapan lo thei silo ka van ha te reng em chu ta le mautluk om vel chavin ka nai ta tia chuan in siam remin thato pin kalung ken chuan kan vom ta te renga le paliana anti thin ngai chuan achala triau lung chang an dong lo mai chu atrek chua ya arikol mayani chutia hlauna ata kan har chuan paliana ruang am chu chiang takin ka hmuta ani likam lungbang ding mar ut RCF kaiwar uar to kha thaeng in thanem ngai taka an chun chuan alo war pho maya abul maya chuan tuipui sutla abula tanga thuam ngal hi ading boka chu akung ziding asang bika abuk ain dot thua hiana oma chumi bukkara thaeng zung lo lu chuan lungbang kha tianga mu sual mai thei tur chuan achun eng chulo ni in afar sut kha ache ni lovin ahlim thim zok kha ahlim tu thingbuk khichem zonga ache khan alo ti sona palian var vova kha che angin alantir chulo ni in thilmu sual hi fialo chuan atak tak soya than chiam alo oldon mange katita ani thlam ka thlenga bati enga ka kut kham nangut ngut mai chu engti ziange tia kan en chiang chule paliana ka ve na lama kalung hum na lama ka kut chang te chu alo dang khong thu mai chu lo ni in afa ho mai tak ti chuan meite chemin ka thuam hu te chu ka han in thla khula
ril ru hadam taka ka om hnu chuan muturin ka in buat saita ril ru hadam ka in hreto po chu kalo la pa ngai zan bik lo niang chu thosilen nuaya ka han lu chi lukham khamfel mevin kalamu man lo ti lai tak chuan thlam thlang lam chuan hnuai bial kin lam ni in ka hria phunbul bu thom ka hrele tatlat ka han in beng ka nga o thum lo deuh zawk hian ama chewin ani hualang o ti hian ka hre tatlat maya ka tho thale ka silai rapa ka thol chu ka pot doka mei thai hlumin tholen chunga chuan silai koruak chu ka ku rau maya thla muang lo kherasin anga ya chuan ari tamaya tu nge an ni tu te nge ti chu an soi ka hriat chian thei ber chuani maya barmalam buaina wanga CNA an ran chho hun lai takhani sia thla muang du lo nge mai ti chuan chempui le silai koruak mutpui chung chuan mutmu chu kan tua tate powa nakina chuan a rik na ngaya ri tareng chu ngai tua chua kanei ta chu hei hiani atialom ka uzaran triawa kan riaka kan thian hoin zana ti in kan nui ho dara tuitu alo ram ta tu nge in ni ti ni hian ka hretlat mai peka mi hi atham deuh khop maya aron tile khan habin ron nai ta viu mai boxia aola chu achiang tel mai boxia chan lo ngam chia ka ngai ta lo dewa keite than moya te buna te kan ni katita anua tuitu ani ti kan han hrele chu kan nui na sate mai asin tia soi kha ka hret chuak ta mai chuan o chu karil rudoi chu ti in ka in per thowa sel thum eng pe popin chuan hnuai bial kin lam kan chhun thlata tuitu sawa ni nge tur chu athlok ta luapa min huala min man tu mamin phiar tu te ni nge ya ka hriat thom chu are wang mai ni mole launa hian mihring hi min lo va hruai sual theina satak em ti ka ngai tu azui ta wanga hemetrum karam riak hi atira min tham tu adik lo nge ni ka chiang kuang lo riau maya chumi zan kamu chu kamu tui ta hle maya zan lam ka bo ruak ton amu mal lo te hrep nen tho ka haina sa hle maya tuk chuan buai puya khosak ka rel lain kan ri te lo kan tur langkal an lo thleng der maya min phok tho lo chau maya azia lo hle ani ka chung ten kamu ip thengil an lo thon hlau maya ti chuan thla po amuangin tho aveng deuta vaw hrul te han fang thuakin ni zan lamemo sasul nu thar a omem tia tholai te ka fan hnuwa sasul om talo chu zanin thla abial dona tin ka u te vaw si tlan sachang turin karil ru ka siama tlaya mata ka zanria relin cho kabarliam luama luimong lama ka u te lo chu ka pan thlata tu mariak ve om talo chu are thakop maya sa pon chu ma don hitin kapur khop maya tlai thim ma tang chuan ka thang te siam sa chuan kalona ril ruwa phur takin ka thu taran maya kho en deuh chung zong chuan the hlele sawa tlarei deuh te chu sia chuan an rak khop maya ma se khua lo thim ta zan lam ram chi chiap cha te rol chu tak ngial po hriat tur om ta hau lo maya are hian are tlok maya tok fanga chuan be ti sei tur ting hian kasir chaklama tang hian sahan pen phun deuh chat ri ni om takhi ka hreta zau maya kasi thun na ber chu achung tlang chuan thla enga hlia lek towa tuna hian lo chuak se chu sidet man ngai lovin du thalin aka theyang mole tin ka thlek to maya zan tlai lani lo ma se he ka thun na si hi chua lam tlang bul thuta tanga tlang ran in siam le ani mai omalang tlema tha alo san deuh chuan atlak thlenga hlim kha ania a hlim to chuan thabial bo ruak chu eng uau ma se eng tel lova saka chu ati ngei lo ani ti chuan le
chu thom chuan si chu ron thleng talo chuan ari tamaya beisei na nen ka thu thoseng seng to maya sala chuan ron chuati reng nei lovin ari hriat tur a om reng loi sia chang le min kal hual ni te hian na langa chuti lai chuan si hum tak chu a choi tlang to lur mai chuan a hlim ta khup boka a hlima thui tiala thom chuan mi hnai tial boka sa thoma ang lo tial bok a chang chuan mei che in bia ni om tak te chu ka hretel tatlat maya ka beng ka han do ngun zual dewa are le mai boksi chutia thom are a ka han hoi kual deuh lai tak chuan mei chia in sum tak maya zafe anui kar thom ring lo te hi ka hrele ta khai sa o zong ani lo topang nge nia sapui hi kan kolem ni zok ti te chu karil ruwa alo lut zoka engpo ni se ti in ka silai chu a cheng bora humin ka thom hriat na lama chuan ka hera ka sel thum eng tak mai chuan ka han chhun kual ta ma se a thom chua tu chu soilo a thom tak ngial po chu hriat tur a om le talo ka thosang sanga ka han chhun kual thale a chun pha ka engma ka mu tak si lova chuan ka thu thale ta ka ngai tuana ka kom ta chuan mana ka u nen vai thang kama kan ria truma kan thil hriat kha ka hre chuaka ka ngai tu let lai tak chuan ka chun to na nuwa bok chuan nui kar thom chu ka hrele ta tong ri in tun truma mi chu azui tatlat maya sapui ozo ngani talo ti chu ka chiang ta sapui te sakhi te po ni se an nui ti mai tura an thom chua chu kalo tong ei maya ma se sa zong an tong lovang ti chu ka chiang hle si me che ongai omzet mai hian tu nang zan a tianga han thut ring hau si lo hian aron ti chuaka zata kanui har hian azui ngala chu thu lo chu khoilam riang vaya sa ma wa chang chuak sui tin ka silai chu ka thun na khuang thli tuk chor thuam la ya chuan ka tung te a ka chun kual le ta po chuan engma ka muta chuang lova o ka chua ve ta e khai indu chuan local ula lo in ko mang miang khang lai zong a nom ta me mai tin ka han na wa chang tu reng ka tong lo ti chuan thom chu are hlen ta ringota kha ka hriat kha tun thleng hian ka beng hian hriat le chakin alangai tu afo niamole vai thang kama kan ria ka u ne na kan thil hriat chu han soi kai ta lo ila tuna ka thun na ral mai phai thla ma chuan kan ria ka chumi tumpo chuan thla a eng nuam khopa kan thim hlim sazu ok sa kan ro mal lain thlam pan na kong bial tlang chabi ka chuan thlam lam pan hian tlok tliang nal fashan maya faifu lungrun chor thlapui alo en changin ti sawang wang hian alo pheya ehe ulala ni nge yang awa han thiam ngai ve tin ka hoi hau maya ani ka ula chuan han bi chin maro tu man om teulo ti pain tuk versir o nga tang chuan a han bi ngal mai boka tu man om lo thu asoya kei po chuan makti takin oi lo deuh chung chuan ka han bi ve a tu ma chu ka mu hau si lova chuti lai chuan thlam aron hnai chil to viawa ke pen thom ni om tak ka hriat boka wang chuan min ti derani laring fan chung chuan thlam phen lam a thleng to anga kai tren lama hnai to aniang ti in lo lu ro ulal thingin zayam ni ti pain thlam kong khar chu kawanam hong ta faifuk chu are maka savalian tak eng sawange ti po kan hriat mai lo chu thlam lu ka ban filora tang chuan a thlok chuaka ka hoi hau ringota ka u po chuan chu kher chu alo la mungai bik lova makati thu le faifuk le pen thom an hriat fo thin thu te thlam chak zo ka an om laya lo leng thin an om thu te chu a soi zom ta ngai nom ti takin sajuro pa chuan ka ngai thata renga arem changa he ka u ti hi kan langai thak zom don nia ti chuan som kaltur an om tak si lawa chuan tok fanga ka thunna
สีกำมาจังชวนกะฉุกขากันทามลำจุกะปันเลตากะโลชำเดรมายันอิจูโอเลข้าติจงข้าตุนจุมาตานชวนนี่เสละตอนเสียดปนีน่ะเฮกันพายทามากะเรียน่ะอาตักเงียกะทิลตนเตเลกะรำวานะกะทิลตนเตเลอดังดังเตมุนดังดังมีเตกะลารอนติชวกเลดอนเนียตินตูน่ะกันหันไงทักตากจิงอาคารงูสวลทิลอาฟิอาตักโลนิสีโลข้าเตียงอังจีเตข้าอมาอาเทนข้าฟิอาตักตักนิสีข้าเตียงอังจีข้าอาอมบกะอาไว้ถูเฮียนแห่งตอนเสียดทิลเลเองมทิลมักเตหิอาตำจอกฮิจุฟิอาโลอาวางะเองมทิลมักที่กันทันไม่ปอหิอันนี้ชีนันอิติหิการินดานเฮตลัดไม่นี่อาไม่รอจุอาเทนเตหิจุกันไงทักตากอังคารเกมาเงยปอยนักกาฟิอาทิลตักตักนี้เตข้าอันอมตลัดนี่จุดยังชวนมีตอนเสียดเลทิลมักอันสอยเตหิฮันโอยโลงดจีปออันนี้ละฟ้าอาไม่รอจุอาเทรามชวนฟิอาเซลไม่หิอาชานี่ตีเตข้ากันสอยดัวตินอังไงขัดูเต็นคอมเมนต์ละมาเฮตียงอังซีเตปอหิตีชัวเตลเซลกันดูแลดูโลเตปอมินโลคอมเมนต์สักตาอุละตินกันดูอันนี้ชวนขัดยังอังซีข้าเกมามีมัลตนหันเสียตูร์ปออมนัวลตินก็มีมัลตนเปียละมาก็เชียนเตก็อูเลนาวเตตีอัจฉงะก็เชียดสอยตูร์ปออมเจ้าไหมเกมาตนเชียดนี่ละวะขัดยังซีชิมมีดังตนเชียดหันตีข้าตูร์ข้าอมนัวลมาคอมเมนต์ละมาโหเอโมฮันติเซลโรตีเตเอโมตัลข้ามินโลคอมเมนต์สักตะรามอุละกันดูกันซอมบกเจวนี่